Chuan chung pasaltha Rokunga bungkhatna ziaktu Manase pa chhiartu hi Zesiam a rawn thlei. Rokung, Rokung! tia au that that chunga a nu lainat leh hmangaih taka enkawl thintu a innghahna leh a neih chhun liau liau lungtun ral ten sal ni tura an hnuk liam dawr dawr lai chu naupang tual chai rual lek Rokunga chuan a thlir liam mai mai thei bik tlat lo. A nu chhip sama thamtu chu fin phei rawkin, Ka nu kha thlah nghal rawh, tih leh a kut bawr a seh sak chu a rual a. Mahse a nu chhip sama thamtu kut bawr hrawl hruih mai chuan na ti hmel pawh a pu eih lo. Chutah lungtun pasal tha chuan chu naupang chu mit lehlam pual ru chung hian a en kul mai a. A beng vei lamah chuan sih sakin a phih leng dawr mai a. A rokunga chu a piah thingkhawn deng rawk khawp hian a leng phei lawp mai a. Mahse a tho rang kher mai. A awm hmunah chuan inseh ruh tih hriat tak hian a ding khur ngat ngat a. A beng thler hak atang chuan thisen a chhuak zawih zawih bawk a. Na ti hmel erawh a pu hauh lo thung. Lungtun pasal tha chuan en vang vangin naupang naran a ni lo tih pawh a hmu thiam nghal mai a. Chutah Rokunga nu chhip sama ṭham chung chuan rawn ṭawng chhuakin, Taia, i huaisen hle mai. I nu hi a thi dawn hleinem. Engtikah emaw chuan inhmuh leh ngei beisei ang aw. Enteh ka hmel hi, chhinchhiah har lo va nia. Tia nui sukin a rawn ṭawng dam dup mahse, a hmel erawh ṭihbai awmna hlir a ni ber e. Inher vutin a nu chu a chaih liam hlawk hlawk a. Rokunga chuan, Ni e, kan inhmu leh ngei ang. Ka nu dam takin le. Tiin chuan chung naupang Rokunga chu mittui parawl teuh chungin a inseh ruh ṭalh ṭalh a. Patar lam ṭhenkhat leh upa ṭhenkhat te chuan Zawlbuk leh in ṭhenkhat kang mek te chu an theih ang angin an ṭhelh ve hlawm a. Chuan chung khua in zahnih bawr velah chuan In za dawn lai chu luah tlak lovin mei vapah a chang zo va. Ni sarih lai mai chu khaw chhung tih fel fai leh a theih ang anga in leh lo thawm tha in hun an hmang chho va. Lal rum rut a khua lungtun pasal tha ten an run avang chuan chenna tur in nei lo leh enkawl tu nei lo fahrah leh tar chak lo te baihvai takin an hawi an hawi mai a. Chuan chung khua hian ngai awh leh turin kum engzat tak ngai ang mawle. Chuan chung khawlal ngur ding liana chuan a upa te nen ngun thluk takin ro an rel hlawm a. Lal chuan lei do nei lo leh khaw ral muang, khaw dang pawi sawi ngai lo khua kan nih vei nen kan pasal tha ram chhuak ten lungtun ram chhunga sahliam an chhui luah avang mai a. Hetianga an rawn che duh mai hi chu lai a va dam mawh deuh ve le. Ka upa te hian engtin ngai ve cheu maw? Tiin lal chu a chhung rilana a ni tih hriat tak hian vai bel a pak talh talh a. A upa te pawh an lai ana a ni tih hriat tak hian an ngawi thap bawk a. An thinrim luatah sawi tur an van hlawm kher mai. Chutah lal chu rawn tawng chhuak lehin. Umm, eng pawh ni se, kan dinhmun chu hetiang hi a ni a, thinrimin inseh ruh teh mah ila, a chanchhe zawk kan ni miau mai si a. Amaherawh chu khuanu zarah kan chhek in lam a him lamah a tang hlauh va, in kan ran te pawh an him phian lawih a, ei in lamah chuan kan chhe vek hlei bik lo ve. Kan naupangte leh kan rawl thar te hi uluk taka enkawlin chher chho ila. Thangkhat han lian rawh se. Lungtun ho chuan chuan chung pasal tha te hmel an la hmu ve ngei turah ngai teh ang, an ti charh charh a. Lal leh upa te leh sala hruai bang awm ang ang te chuan naupang leh enkawl tu nei lo te chu khawm zelin buh changrum leh sa hlirin an chawm chho ta a. A timi deuh tur awm ang te chu pasal tha nun chan te zirtirin an chhungte hruai kir tur leh Phuba la thei ngei tur chuan ni tin zan tin deuh thaw chuan an inbuatsaih chho chu a ni ta ber e. Chu zanah chuan Lalmual zawlah meipui chhepin a rawl thar thenkhat te chuan khawmhma chempui hmangin inmal beih leh a huhova inhmachhawn dan te chu an zir laih laih a. Naupang zual hret te thleng chuan an pum rawmil zel a then hrangin an zirtir hlawm a. Kum upa tawh lam sala an hruai duh loh te leh lal leh upa te chuan an kil kawi a. An beisei aia hmasawn leh an ngir phung hrim hrimah pawh pasal tha tur awm ang chu kut zung tang zat dawn lai chu an awm nghal mai a. Lal leh upa te pawh an lawmin an phur kher mai. Upa te zingah chuan Upa Zothanga chu hriam lek zei ber leh zirtir thei ber a ni a. Amah a tui phian bakah Upa te zingah pawh kum chhir tlem ber leh inzo ber a la ni vei nen. A naupan atanga a that lai hun pawh pasal tha ve thawkhat tak a lo ni bawk nen hma an sawnpui viau mai reng a. Chutia nun chan zira an rik laih laih lai chuan khaw hmawr lam deuh atang chuan thawm rawn awmin nunau thenkhat chu thla eng deuh ruau hnuaiah chuan tlan chhiat pah hian an rawn au that that hlawm a. Ral an lo hnai nge ni ang a, sapui lam zawk ni ang tiin nun chan zir mek te leh zirtirtute pawh chuan pan phei nghalin an phawk hra hlawm a. Upa Zova chuan, E khai hei kan awm e, hlau suh u. Enge ni ta ngai le? Tiin a lo chhawn thuai a. An zinga nu pakhat chuan, Thlan mual chhip a khiang buk khi thawk leh khatah a rawn insawi vak vak a. Thli lah thaw bawk si lo. A bul vela thing leh thil dang reng reng a che ve bawk si lo. Kan en reng laiin a aia nasa in a rawn insawi leh vak vak a. Patling rum thawmin a rawn zui bawk nen. Kan thauah min man a, hlau hlawpin kan rawn tlan chhe ngawt mai a nih hi, tiin an rawn thaw hlawi hlawi mai a. Midangte pawh chuan an hmu ve a ni tih hriat tak hian an hmelah leh an cheziaah chuan an hlauhzia hai rual a ni lo. Mak tihna hlir chuan an khat hlawm a. Chutah Upa Zoa chuan, E, a ni maw? Hetiang thil te chu hlauh ngai a ni hleinem. Kan mi phum tak te thlarau hian he khaw tawrhna hi an la na tak zet a nih hi. Khawi nge Lalmual mei eng lamah sawn lo va awm ula, keiman kan thawi dam ange tih leh thlanmual lam pan chu a rual a. Midang ho chu ṭi tak chung chuan Lalmual lam chu an pan hlawm a. Mahse Rokunga erawh chuan midang hmuh loh leh hriat lovah chuan Upa Zova chu a zui ru chat thung. Upa Zovan an hmuh meuh chuan, Khaia Taia, i thiante zingah lo va awm tawh khai. Tia hnar let a tum chu a duh bik hauh lo mai. Ni lo ve ka pu, hnim leh dai a tam si a, i kalna tur ka lo pal en sak zawk ang che. Tih leh hmasak chu a rual ta mai a. Upa Zoa pawhin sawi mai tur a hre lo hial mai. Thlanmual chhip chu thli tleh tur ang mai hian a ri deuh hum hum a. Thla a eng deuh ruau bawk nen. Minaran tan chuan a nel awm fahran lo kher ang chu. Mahse, a Rokunga chuan hnim leh dai te chu a su tla a. A khawm hma chem hmang chuan a vai eng deuh thuak thuak a. Upa Zova chuan zui zelin thlanmual chhip chu an thleng a. Thlan lung thenkhat lian deuh leh te deuh te chu a thu fer fur mai a. Chhum lei vak a inpawliam deuh zut zut bawk nen thlasik inher chho mek chu a vawt deuh sung bawk a. Chutah thlanmual chhip a khiang buk chu namen lo hian a rawn insawi bu leh lawp lawp mai a. A kung te chu a ri deuh thawt thawt thei hial mai. Chutah Upa Zova chuan, E khai thiante u, thlamuang takin chawl rawh u khai. Inphuba la turin hma kan la mek e. Pialrala faisa ringin chawl tawh u, an ti dap dap a. Mahse chu thingbuk insawi chuan ban zai a rel hauh lo. Lalmual atang pawhin vantharah chuan hmuh theihin a che lawp lawp a. Upa Zova chuan muanga chawl tur an tih ngial pawhin a nasa ti ngem mawni tih tur hian a zual tulh tulh mai a. Thing pakhat mai pawh ni lovin a che luai luai hlawm a. A ruang tawih rim leh thang hum hum mai te chu a lo chhuak bawk a. An rawn hual ta khup khup emaw tih tur hian hmuh theih si lo hian an rawn ri khup khup a. Boruak a rawn lum leh huk thin. Chutah Upa Zova chuan muang a chawl tur bawk chuan an ti leh a. Mahse tawp zai an rel duh tlat lo. Hran khum leh tih hraih chak ni awm hrim hian nui thawm hial te a rawn chhuak tan ta. Upa Zova pawh chu a thau ah a man ve ta deuh tlat mai. A nau hruai chuan a hlau ang tih pawh a hlauthawng viau tawh mai a. Mahse a tum lo tak maiin Rokunga chu a rawn tawng chhuak ve ta tlat mai. Vin deuh that hian, Kan upa sawi kha in hre lo vem ni? In ngam a nih chuan rawn inlan ta che u. Tih pah chuan an bula tlang sam buk chu a khawm hma chem ken chuan a chhawk phei hmuar mai a. Inring tawk tih hriat tak hian a ding kak hah mai bawk a. Thawk leh khatah thawm chu a reh ta hmiah mai le. Chutah Rokunga bawk chuan a aw chu a theih anga ti pawr chawp ve in. Kan khaw nunau tibuai leh rum theih zawnga i rawn che leh a nih chuan ka chempui ta hriam nen ka lo thawk chhuak tawh ang. An ti zui leh zet zawng. Upa Zova mak tih a tling kher mai. Ka pu, i kir tawh ang le. Kal rawh hnung ka han dal ange. Tih leh Upa Zova lam hawi chu a rual a. Upa Zova chuan, Taia, chuan chung khua hian siar te voh bik kan kawl ngei dawn e. Tiin a darah a beng thak thak a. Hlim ru tak chung leh ngaihtuah bing tak chung chuan a kirpui ta a. Lo ngaichangtu lal leh upa te leh mi engemaw zat te chuan mual zawl mai engah chuan an lo hmur ṭak ṭak a. Lal khawnbawl upa, Upa Zova mak tihna tizual lehtu pakhat chu a hnung dala amah zui rengtu nia a hriat kha. Midang awmna a thlen dawn lai chuan amah lo hmuaktute zingah Mei engah chuan a hmu tel leh ta tlat chu a ni. A mak tihna tizual leh zualtu chu ni. A lehhawi ngial pawhin a hnungah reng zuitu a nei tawh tlat lo. Engtik laiin nge a pel a, midang zinga a lo va awm hman tih chu a ngaihtuah thiam piah lam a ni ta daih thung. He naupang hi a nihna hrechiangtu an awm hauh lo ang le. Engtin chuan seilian zel ang maw? Ti rilru nauh nauh chungin amah a inthup thiam bawk nen a sawi chhuak duh rih ta lova. Hun leh ni te chu liam zelin thlasik vawi sawm chuang a liam hnu chuan khuanu zarah chuan chung khua pawhin in zahnih bawr vel chu an ding ve leh ta. Pasal tha tih tur pawh an kat ve nak tawh a. Rokunga te thian ho pawh pasal tha tih tur chu la ni chiah lo mah se An che a fel faiin an pasal tha te pawhin tluk lohna an nei zauh zauh hial mai. Lalngur Dingliana pawhin a pasal tha te leh a naute dinhmun a chik chet chet hi chuan Lungtun pasal tha te pawh a zuam titih der tawh mai. Chutih rual chuan hmanhmawh erawh a la tum hran lo thung. A pu Dengliana kianga Seilian a Rokunga pawh a pu chuan thil kawng hmang tinreng chu a hrilh awl meuh lova. Aia upa te kianga awm dan tur leh tawng hman dan tur te, tlawmngaihna lantir hun te leh huaisenna lantir hun te, chapona laka inven dan leh hming that um luat avanga tlak chhiatna thleng thei zawng zawng te chu hun awl an neih hun apiang leh chaw ei lai zawng zawng nen chuan an putu hian an inhrilh awl meuh lo. Hmelma a lam hachhawn dawn tih te, phiar rukna leh hmuhsitna tawngkam te, Diriamna leh anchhia te hial pawh a la dawng thei a ni tih hriain a pu Dengliana chuan, Thinrimna hi kan hmelma lian ber a nih zia leh min tichhetu bulpui ber a nih zia te chu hrilhin a hriat tur chi engkim chu hrilh hre tawhin a inhria a. A nu ralrama kum sawm chuang awm tawh pawh hruaikir tumin thawh chhuah tum ut ut thin mah se a pu chuan rem a la ti rih tlat lo. Taite, thil engkim hian hun a nei a, a hun lovah chuan huaisenna leh chakna hian awmzia a nei lo fo thin. I tan hun a lo her chhuak ang a, chutih hunah chuan kei hian ka dang lul lovang che. Khuanu zarah i nu chu dam ten a awm ang a, kan la inhmukhawm leh dawn alawm. A hun lovah i che chhuak a nih chuan I hmel ngei pawh hi ka hmu tawh lo mai thei asin. Tiin Rokunga pa chungchang thleng chuan a hrilh tlang ta vek a. I pa kha pasal tha huaisen tak a ni thin a. Chuan chung khua pawhin kan muanpui zinga mi a ni fo bawk. Mahse sapui kan beih dawn khan ka thu a awih ta tlat lo mai a. Ama huaisenna leh theihna ngawt kha a hmachhuan a. I pa kha khatiang kha a ni ngai lo asin. Kha zan kha engin nge maw mawlh ni? I nun a pai lai che a ni leh nghal a. Sapui kut a fam tur chuan a la naupangin a la tha lai asin. Nang pawh i pa hnung zuiin i huaisen tih ka hria a. A hun takah erawh engkim ti thei turin i rilru ti fim ang che. Tia a hrilh mawlh mawlh lai chuan. A chak ai mei chher chhit pui tur a thianpa Rothara chuan rawn au in, Kunga, i hman tawh em? Tih leh rawn luh chu a rual a. Rokunga pawh ipte pui siam sa thak chu ak in, Rothara chuan silai a ak tel a. Rokunga chuan a pa ai ip puan chha tha tak chu kengin kal an siam ta a. A pu chuan kai ṭenah thlah in, Han hlawhtling ula, zanlai ar khuan hmain rawn thlen in tum dawn nia, tiin a chah a. Rothara chuan, Awle ka pu deng, min ngaihtuah suh. Tlangval kan nih ve tawh hi. Lui hla tak pan tur pawh kan ni hleinem. Khawhnuai mau sen kawr mai khu a nia kan chhit dawn. Kan lo haw har lo vang. Kan rawn tlai hret a nih pawhin ngaihtuah kan ngai hran lo a nia. Tiin an invai liam a. Rokunga te thian dun pawh phur tih hriat tak chuan an liam dun dawr dawr a. An tum angin thil thleng zel ang mawle. Chuan chung khua in zahnih dinna khuaah chuan Lalngur Dingliana leh a upa ten rilru an nei bawk a. An mi leh sa te chuan enkawl thiamin lal leh upa ten sial an ngah bawk a. A khua chuan ruai thein san ei deuh reng a. Ruai em an theh lo pawhin lal mualah se sa an chan deuh reng a. An pasal tha te leh an nula tlangval te Naupangte chen chuan an sa a thain an pumraw pawh a lian talh hlawm a. An nula te pawh an vun rawng leh ti tuai te chu a nung sar mai a. Khaw dang nen khaikhin pawh ni se an duai bik lo viau ta ve ang. Lal leh upa ten an tum ber leh an duh ber pakhat chu khawmi leh sa a theih anga tam nih chu a ni. Chuvang chuan nula leh tlangval lo inhmel duh deuh tawh ang chi phei chu hma an lakpui nghal thuai a. Hmeichhe man tur nei mumal lo te pawh an tum sak a, nupa ah an siam zung zung a. An khua len viau loh aiin run an nih atangin kum tam la vei lo mah se, naupang leh rawl thar pawh an ngah chak viau mai reng a. Buhhmun pawh hla lutukah nei duh lovin dai hnaiah an nei a, fathang pawh a chhun tir meuh lo. Khuanu zarah buan thar that avangin Ei leh inah an harsa lem hran lo bawk a. Lal leh upa te chuan an mi leh sa te chu a thahrui nei thei tur ang ber leh huaisen thei tur ang ber chuan an enkawl chho tawp mai a ni. Chu chuan khawlung rualah a siam phah viau bawk. Lalin a tirh angin lungtun khua ten sala an chhawr. An mi leh sa te chu tlawh a enthla turin khaw dang anga va mikhual tur mi a tir zauh zauh va. A then chu nupuia te neiin fa an hrinsak hlawm bawk a. An mihruai ang ang te chu pangai tak chuan an hna thawkin an awm ve nawk nawk a. An la dam tlangpui bawk. Chuan chung lal ngur Dingliana chuan favang khuang chawi thla det a, lungtun lal Lalrum Ruta hnenah palai tir turin rilru a siam ta a. Ka mi leh sa te i kawl rei ta e. Hei thangkhat lian teh meuh chu i kawl ta. Chhawr tlak pawh ni tawh lovin an that lai hun te chu i hman zawh sak a ni ta a. An hun hnuhnung tal zawng an nu leh pa, an tu leh fa te karah hman tir la ka duh a ni. Tha tein min hruai kir tir rawh khai. Tia palai kal turin ruahmanna fel tak a siam a. An thu leh hlain a zir lova, tuang an lo ti chhah a ni erawh chuan chuan chung lal Ngurdingliana hian A pasal tha te hmachhuanin ral a rel ve tawh ngei ang le. Rokunga te thian dun chak ai mei chher chhit tur pawh khaw hnuai lamah lut thlain ai buh an zawng thla nghal zel a. Lui hnar lamah chuan ai buh mar tha tak mai chem fawng rual vel chu hmuhin a zamna thingah chuan Rothara chuan a lawn khung nghal mai a. A hnuaiah Rokunga chuan a sahthlak hun a chang fan a. A zamna thing chu a mar deuh bawk nen. A hnuai lam atang chuan Rokunga chuan hmuh lo tur tur thlengin a lo hmu pek a. Nui khi deuh sak chung hian, Khaia thianpa chu, i vaihlo bawk pawh chhaih kawlh tham fe chu a nih kha mawle. Hmanhmawh suh khai. Kha a khawngaihthlak nawk nawk em ai. A rawn tih rual chuan a thianpa Rothara thinglawn chu a tawp deuh chat a. Rokung, min lo ti nui a nih chuan ka lawn thleng zo dawn hauh lo a nia aw. Helai lo hi en tur dang i hre ngang lo em ni? A rawn ti zawm ve zat bawk a. Rokunga chuan, Lal fanu ngur nui pawh a lawm viau tur a ngai ang. A rawn ti leh hram phei chu Rothara thinglawn pawh a puitlin lo thelh chu a ni e. Mai mai a che Rokung, mi zingah te reu reu min fiam ange. Ngur nuni te keini ang cho rual va ni suh. Hrim hrimin veng chhak tlangval hleitling Thangan chhang ban vil takin a vil tlute an tih kha maw? Tih pahin Rothara chu a tang vawi deuh pat pat a. Chutah Rokungan a duh tawk mai thei lo tlat. Chutin min an vil avanga beidawn ngawt tur a ni hleinem. Chhang ban pawh a viltu chawin an ei hleinem. Tuman a man an la pe lo tih kha hre phawt mai teh. Tiin an nui dun tha tha a. Ai buh chu chempui chen lek lek atanin a kawr an vaw khawk a. A chhunga mi chu zungte tiat lek lek a thliar sin lehin lui lam chu an pan liam thla ta hnak hnak a. Mau sen luia ai buh chiah zauh zauh pah chuan an titi bawrh bawrh a. Hlim taka an titi lai chu rilru dang hian a rawn thlak thut mai. Chutah Rothara chuan, Rokung, lungtun khua ten min rawn run tum khan naupang mai kan la ni a. Tun ang dinhmun hi ni ve ngat tawh ila chuan ka pa khan tha thauh lo vang a. An tum ang ngawt chuan ka chet tir bik hauh lo tur hi a ni a. Kan pian a tlai hret hi chu a pawi ka ti ngawt mai. A ti deuh vang vang a. Rokunga rilru pawh a bing hmel viau mai. Ka pu hian min dang lo sela chuan ka nu hi ka hruai kir daih tawh ang mawle. A rawn ti zawm ve zat a. Rothara chuan, Nang zawng Rokung, ral ram a la awm mah ni se i nu tal a la dam thu kan lal mi tirh ten an rawn thlen kha mawle. Nang chu i hma hun a la eng alawm le. Hringtunu hmel hmuh tur i la nei dawn a. Kei ve te chu famkhua ka lawi hma chuan nu leh pa hmel ka hmu tawh dawn hleinem. A ti chuai raih mai a. Rokunga chuan a thianpa thil sawi chu hrethiamin a khawngaih lehling phian ang lawi a. Amah pawh chu sawi tur a van phian mai. Rothara vek chuan, Enteh Rokung, Kan upate leh val upaten pasal tha nun chan min zirtir nasa tawh bawk a. Kan thiamna leh theihna te hi kan hmang a nih si loh chuan chak ai lakah ringawt chuan thang kan chhuah dawn hauh lo a nia, tiin a thianpa Rokunga chu a en ha ha a. Rokunga chuan, Thiana, eng emaw sawi tum le? I sawi hma hovin ka inpeih at mai ka ti. Tiin a rawn hawi phawk hra mai bawk a. La sawi chiang chiah lo mah se an tum leh an rilru put hmang chuan lungtun khaw lama hawi dun a ni tih an hai lo kher mai. Mahse tun dinhmun a han liam ngawt turin an ram chhuahna lam nen a inperhsan deuh bawk nen Rokunga chuan, Thiana, naktuk zing chu chempui i tat hriam teh ang. Tu hriatpui lovin i ram mu teh ang. A rawn ti hlawl mai a. Umm, naktuk chu nun chan kan zirna pawh a nuam deuh hmel e. Tiin phur tak leh helhhawlh tak chung chuan ai buh chu an chiah mawlh mawlh a. Khawthim dawna ruaiah chuan chiah zovin mau sen lui chu fing sawm dawn tho a thui an chiah a. An chiah tawpna lui kam rem laiah chuan innghatin mau ro te chu an pu khawm zung zung a. A tuk lama an tum ram chuan an rilru a kap lian ngang bawk a. Tawngzai reng rel lo chuan an che mawp mawp mai a. Rawl thar viak tha an ni vei nen. Meipui chhehna tham zet chu kar lovah an keuh khawm a. Meite chhemin an han inhem sarh sarh a. Zanriah chawfun an ṭheh meuh chuan khua thim viau chu a ni ta. Rothar chuan, Khai leh Rokung, khi thla eng karah pawh a ra sial ang phoh phoh tawh mai. Kal i siam dawn ang hmiang? Tiin a insiam surh surh a. A Rokunga erawh a melh ngai melhin a lo chian veng veng mai. Ni e, a awm viau tho mai. Kum sawm chuang a lo hmuh tawh loh. A ngaih em em leh a mumang pawha a hmuh fo a nu chu. Naktip mai khian hmu tura a inngai a. A hringtunu ngei kianga a thlakhlelh thu a sawi thei tur te. Duh tawka a kuah vawng vawng tawh tur te, ralin sala an chhawr avanga hrehawmna zawng zawng a tih tawp sak tawh tur te, anmahni khua ngeia hmangaih leh duat taka a enkawl tawh zawk dan tur te chu a suangtuahna ah a lang zut zut mai. Mahse heng a suangtuahna hi a tak ramah a chantir thei angem tih chu hunin a la hrilh ang chu. Rokung! Rokung! Khatin meilum hnung puak tak avanga Lal fanu ngur nun i ngaihtuah vak vak kher kha a tul lo va nia. Ka thik thu hi a chhe teh mai a nia aw. Thiante ta tur an inhisap pui vak vak ngai lo va nia. Titeh zanin pawh hian a hmel ka hmuh loh chuan ka mu thei nang. I thawk chhuak teh ang khai. Tiin a rawn thu tak hmel ngang mai a. Rokunga pawh rawn inthing harin a nui a za ngang mai. Umm. Kan pasal tha chu a inthup rei ka ring lo reng a ni. I ngurpui zawng ka hisap pui lul lo vang che. Kal teh hmiang. I hmanhmawh te chuan chutianga hmel duh te i neih tawh phei chuan khawiah mah thu sual lui tawh reng reng suh. An ti zawm ve zat a. Boruak zangkhai tak chuan kal siamin an chak ai chawchah te chu an en chho leh ta nghauh nghauh va. Rothara hi a aa hauh lo. Khatia a thianpa Rokunga a han ko. A rawn chhang mai lo khan an thil tum leh an sawi chhuah atang khan a nu dinhmun tur leh thil thleng thei engkim a ngaihtuah a ni tih hrethiamin boruak zangkhai siam a tul tih a hai lo va. Lal fanu Ngurnui chanchin thleng thlengin a sawi chho ta kha a ni a, hlawhtling pawh a inti phian mai. Chak ai pawh an chhuak tha in an man nual tawh a, an ai ip pawh a puar nalh tawh mai. Lui dung zat ve vel an kal hnu chuan thawm eng emaw an hre zauh zauh va. Vau kam meichher in a en phak loh tawk velah chuan an rual zel a kal ve ni awm tak hian thawm an hre leh thin a. Meichher te keng pawrin an han thlek leh ha ha thin a. Mahse, an han ngaihchan deuh apiang hian thawm chu a reh leh tlat lawi thin si. Ngaihṭha chiah si lo hian chak ai chuan man chho zel a. Thawm pawh chuan a zui zel mai. Rokunga chuan ngawpui thing kara thla eng zung rawn lutin a chhun kar a phe zauh chu a mit sir chuan a hmu zauh va. Zuitu chu an nei ngei tih a hre thei ta. Thim zingah pawh buai eih lo leh thawm dim taka zui theitu chu mihring a ni lo tih pawh a pu thil sawi atangin a ring thiam nghal mai bawk a. Khawmaw thiana, i silai kha ka lo keng teh ang. Ti sar sarin Rotharan chak aia man lai chuan a mit mei chho pah ta zel a. Lui kawi hnih vel an liam leh hnu chuan Rokunga chuan thawk leh khatah silai chu a hmet puak ta dur mai a le. Rothara phun a sa lutuk chu lungnal ah tlu palhin a meichher a chiah hlum hmak a, a chak ai ah lai chu a thut ri buai mai bawk a, a buai phar nasa ngang mai. Khatia Rokung an silai a hmeh puah rual khan a thil kah chu in chung chen zet tur hian a zuang kang zawk a, a tla leh chiah chu meichher leh chempui nen fin phei nghalin a rem laiah chuan a sat ri nghal sawk a. A sah pawh chu a ek thawt mai. Chutah thing bul chhanah a tukhumah tak chuan sat lehin a zal chu a ni der mai. Rokung, eng nge ni ngai? Eng thil nge ni? Tih pahin Rothara chu Rokunga meichher engah chuan a rawn ding thlawr zawih zawih mai a. Eng ni lo ve thiana, keite chi khat kel ral an tih ang chi kha a nih hmel e. Ka pu sawi dan chuan hetiang hi chuan Mi pawh ngam chiah si lo hian a zui ru ve fo ni awm a ni. I khai aw. Enga ti nge i va huh teh hluam ve? Khawnge i meichher? A lo ti he haw a. Ngah nge engmah sawi lova silai thuntling i hmeh pawh thut ni? Ka chak ai ah lai pawh hi dam a lawi an awm tawh nang. A lo ti zui nang nang a. Rokunga chu nui tha tha in, Chak aiin silai ri an hlau tih pawh ka hre hleinem. An thihpui em dawn em ni? A ti zo chiah chu Rothara chuan, Silai ri lam pawh ni lo. Lungpui chungah ka thut ri buai alawm. Tiin an han nui dun leh tha tha a. An satih hlum pawh chu buaipui zui ta lem lo chuan meichher te puah tha in kal an siam ta a. Zanlai ar khuan hun awm velah chuan khua thlengin an hlawhtling bawk a, an phur ngang mai. Rokunga chuan, Thiana, in in lamah innghat ila, kan insem dawn a nia. Kan hlawhtling si a, i chhungte an lawm dawn em mai, a ti a. Rothara chuan, Aw, in in a hnai zawk a, In inah kan thlen phawt ang chu mawle. I tan mahni in kal pel a, let leh kha a buaithlak mai mai alawm. A lo ti ve thung a. Mahse Rokunga chuan, Hetiang chawhmeh zawn nikhua te chuan upa ber inah an thlen ngai e. Tiin a lo tang ve tlat bawk nen. Kum chhir inthlau hauh lo mahse upa zawk chanchang a Rothara te in lam chu an pan ta a. Khaile, bung khatna chu lo tawp ta. Bung hnihnaah kan inhmu leh theuh dawn nia.